DC office omega mi ka hak mega nge ka ti ero chu sei lo mea tuna hian ani nom to hle ni bima chawin ka kala tian mi ka hak ngar mai ni voin hi ni sawn paruk mei sang hi sawn pariat ania ti turum lo hle ni tuna hianin kami nga hi ka hak chuak thei lawa ka hole don che a hole don che ni